thusawi tur ka rilruah a khat deuh ṭun mai a, kan thupui hi thupui pawimawh tak a ni a, kan tunlai khawvel inlum let chhoh dan hrim hrim hi inchik chuan inhria in ka ring a, ṭhalaite chuan inchian viau ka ring. Pathian hnaih lam aia Pathian hlat lam nun hian kan nun hi a tibuai a, Communication kan ti a, mihring inpawh tawnna hmanrua, media hmanrua te hi a changkang a, a chak tulh tulh a, a tha tulh tulh a. Amaherawh chu Pathian nena kan inpawh tawnna erawh chu heng thil te hian a ti hla tulh tulh emaw tih tur a ni a. Chutiang khawvelah chu kan awm tawh vangin he thupui, Pathian hnaih tih thupui hi a pawimawh hle a ni. Zainah hian a pawimawhna ka sawi chhuak zo lo mai thei amaherawh chu kan sawi chhun erawh hi chu a pawimawh hle dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 73, Psalm 73na, chang 27 leh chang 28 chinah khan a then kan ngaithla tawh a, lo ngaithla leh ila. Psalm 73, chang 27 leh chang 28. Ngai teh nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimnaah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Tin, hmun dang ami lo ngaithla leh ila, Jakoba lehkhathawn, Jakoba lehkhathawn bungli chang sarih leh chang riat ah khan lo ngaithla leh ang u. Jakoba lehkhathawn bungli chang sarih leh chang riat. Chutichuan Pathian thu thu in awm rawh u, amaherawh chu Diabola dodal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Pathian hnaih rawh u, tichuan an in a hnaih ang che u. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka sawi tawh ang khan Zainah hian thil chi hrang hrang ka rilruah sawi tur a awm a, amaherawh chu tlem a zawng chauh kan sawi dawn a ni. Kum 2005 khan khawvela nula chhuanawm zet mai, nula awhawm zet mai hausa si, hmeltha si, Mite ngaihsan rawn pakhat a thi a. Chu chu keini pawhin a kan hriat lar em em khawvela electronic company ah chuanin lar ber te zing ami heng Apple company te nen pawha inbuan chho thial thial an nih hi phone smart phone ah phei chuan Samsung company neitupa fanu a ni a, a hming chu Lee Jun Hyung-i a ni. Lee Jun Hyung-i chu khawvela ram hausa a ngaih South Korea-a hmeichhe panga mi hausa zual an thlah an thlan chhuah zingah a tel a, an thlan chhuah dang zingah chuan a nu leh a leizawn nu an la tel bawk a ni. Hausa rep rep tak a ni a. Naupang tel a ni a, New York-ah lehkha zir zawm turin a kal a, New York-a apartment changkang em em maiah khawsa leh chengin a duh tawka khawvel chen theiin hausakna nen lehkha zir turin a kal a ni. Engemaw chen a awm hnuah tuk khat chu a rawn chhuak lo leh a hmel an hmu ngai ta reng reng lo mai chu an ngaih tha lo chuan a room chu an han hawng lui a, a room chhungah chuan a lo in awk hlum reng mai ni. Lee Jun Hyung hi a thih lai khan kum 26 mi chauh a ni a, khatia a thih khan A hausakna enge ni a hlutna pumpui belhkhawm chu US dollar maktaduai 57 a ni a, India pawisa chuan cheng tluk leh ding awn sawm chuang a ni. Chutiang khawpa hausa, chutiang khawpa hmeltha leh miten amah ang nih an chak em em chu engati nge a inawhhlum? A van khawngaihthlak em tiraw? Zainah hian chutiang chanchin chu sawi dawn ila, Kei aiin in hre zawk ang, Google ah pawh lo en ula, khawvela celebrity hmingthang mahni intihlum te chanchin hi lo en lo en ula, in hre teuh anga in hmu teuhin ka ring. India ramah kan hriat lar em em thin chu airport ah te, khawilai hmun changkang ah te kan hriat lar em em chu Cafe Coffee Day hi a ni tiro, kan kan hre em em vek ang thalai ten. Hemi neitupa chu VG Siddhartha a ni tih pawh kan hriat vek ka ring. Nimahsela VG Siddhartha kha kum 2019 khan amah leh amah a intihlum a nih kha. A hlutna zawng zawng leh a hausakna a thihsan hi India pawisa cheng vai bel chhe 2500 vel chu nia mawle. Zainah hian thalai teu lo ngaihtuah teu ngati nge heng mite hian Pathianin he khawvela nunna a pek hlu tak pawh hmang tluan peih lova heng mite hi an intihhlum mai le. Kan tleirawl chhoh te, kan naupan deuh lai tia kan ngaihsan thin chu Nirvana te kha a ni, Kurt Cobain te kha kan ngaisang em em a. Kum 2015 ah Rock and Roll, Rock and Roll Hall of Fame ah te an han la lut a, ah Nirvana tih te chu Kurt Cobain te chu A ngaisang pha chuan a thalai zingah chuan ngaisang lo pawh kan awm kher lo vang. Nimahsela Kurt Cobain-a te kha kum 20 leh tih mi lek naupang tein amah a inkap hlum a ni tih kan hria, kan nghing ve lawih mai ni. Google-ah lo en ula, Wikipedia te khan lo chhiar ve mah teu, Kurt Cobain-a'n ama kut ziak ngeia a thih hmaa a suicide note a ziah te kha a lungchhiat thlak lutuk ringawt mai ni. Khawvela celebrity hmingthang mi hausa miten an ngaihsan. Nimahsela he khawvelah naupang te an in awk hlum te, an in kap hlum mai te hi a mak a ni tiro. Keinin hausak te hi kan chak em em a, kan hausak chuan sum leh pai kan ngah chuan han lar ila, han hmingthang ila tih te kan va chak em. Social media hian en teu attention seekers Miten min ngaihven se lar duh vanga engtin tin mawne tal vel kan va tam em social media te an ti ru. Lar te hi kan chak. Nimahsela zainah hian mi an lar a, an hming thang a, an hausa a, mi zawng zawngin an awh rawn an ni a, an kalna apiangah miten an thla an la a, an tawngkam chhuak pakhat pawh hmaih lova lo chhinchhiah an tum a, mi thenkhat phei chu an concert ah te an thi dang zu nia an ngaisang lutuk a. Chutiang khawpa mite ngaihsan leh keini pawn han ni ve ila aw, han nei ila aw tia kan duhthusam nei deuh vek tute hi khawvela mihlim ber ber a ni miah lo. Zainah hian inchhinchhiah tur chu he khawvela kan dam chhung rei lo te ah hian neih tam aiin neih dik a pawimawh zawk. Heng mite hian nei tam hle mahse neih tur dik an neih loh avangin an nunah harsatna rawn sutu a awm a, an nghing lawih a, an tawp a ni tawp mai ni. Zaina heng zawng zawng hi khawvelah hian ngatinge lo thlen thin? Mi insum a nei avangin ngatinge hlim chuan lo? Mi hi engatinge ropui leh lehkha thiam leh mifing pui pui an nih avang hian engatinge an nun hi a thlamuan chuan lo? Thil pakhat chiah chhan a awm a ni. Han thlir let leh vang vang teh ang. Kan Kohhran thurin chuan mihring chuan ama duhthu ngeiin Pathian dan a bawhchhiah a, thiam lohna leh chhiatnaah chuan amah leh amah a inbarh lut ta a, a ti a ni. Mihringin ama duhthu ngeia Pathian dan a bawhchhiat chu enge a ni? Nang leh kei hi Pathianin a tira min siam dan chuan ama anpuiin min siam a. Pathian kan anpui dan dik ber chu ama inngah tlat, amah rin tlat, amah nghenchhan tlat, ama nunna ring tlat chunga nung turin Pathianin nang leh kei hi min siam a. Nimahsela chutiang a nih lai chuan mihringin Pathian rorelna hnuaiah Pathiana innghat duh ta lo chuan Pathian lakah independence a puang ta tlat mai a ni. Pathian lakah independence a puang ta a, Pathian laka tangin a lo hla ta a, a lo hrang ta a, Pathian a hnaih thei tawh ngai lo a ni. Chuta tang chiah chuan mihring hi a nung dik thei tawh ngai reng reng lo a, a che fuh thei ngai ta reng reng lo mai a ni. Chuta tang chiah chuan mihringin Pathianin a sa a siam dan tur dik taka nung tura Pathianin a tih anga a nun tawh miau lo avang chuan. Khawiah hian nge damna hi awm ang? Khawiah hian nge hahchawlhna hi awm ang? Khawiah hian nge hlimna tak tak hi awm ang tih hi mihringin a dap ta a, sum hi nei teuh ila tah chuan kan hlim mai ang a, a han ti ta a. Mahse mihring hian sum a han neih teuh ringa ringawt a, a lo hlim chuang reng reng si lo va. Silhlefen. Tunlai khawvelah, thalaite khawvelah chuan fashion designer tena an tih man to ber ber te hi a han khai ve pha, a inthuam ve pha nih te kan chak a. Chutiang vang te pawh chu aniang chu chu kan aim ber leh kan duh ber chu mi tam tak hian a ni tih an hre chiang aniang thil siamtute hian a puma man to ber ber bun pha ve lo te pawn pamu tal kha bun tur an rawn siam chhuah hi maw? Adidas bun pha ve lem lo tan pawh Abibas tal a awm zel hi. Tiang khanin khang thil khan kan nun kha ti hian a rawn chim a, khang kha kan neih chuan kan status hi tihian min han vawrh ang a, zahawm dawn hlu sawt dawn hian kan inhria. Thalaite zingah hian mobile phone kan neih changkan leh changkan lova kan hlutna tehna ber emaw a ngai hi kan tam tawh lutuk a. Mahnia kan thianpa pakhatin a ti, keiniah chuan kan awm ka ring lo. Ka han ngaihtuah a, an nu leh pa leh an chhungkaw khawsak dan ka han ngaihtuah a, ka hmuh chian em em te. Nula eng mahnia han thawh chhuah em em pawh nei lo, iPhone an rawn hum ve ngawt hi chu ka ngaih a tha vak lo ti. A, a rawn hum chhuakna zawng zawng kha ngaihthat lohna tur ka tihna a ni lo va nia. Ani chuan a hriat chian avanga sawi kha a ni mai a. Amaherawh chu hei mi ka sawi chhan chu thalai tam tak hian phone kan neih changkan leh changkan lovah te thawmhnaw branded maw designer kut chhuak kan hak theih leh theih lovah te sum kan ngah leh ngah lovah te kan lirthei khalh a changkan leh changkan lovah hian kan hlutna teh kan tum a. Kan teh sual zar zar mai ni. Kan identity hi kan hre tawh lo, kan nihna tak hi kan hre tawh lo. Tunge kan nih ah hian kan buai tlat. Darthlalangah kan in en a, hetia kan hmel hmai kan lan dan hi kan nihna emaw kan ti a, tuten emaw kan chungchang an rawn sawi a, chu chu kan nihna emaw kan ti zel a. Mahsela pawimawh em em chu Pathianin i nihna atana a puansak zawk che hi i nihna dik tak chu a ni a. Chuvangin i nihna dik tak chu darthlalanga i hmuh kha a ni lo va, miten an rawn sawi dana kha a ni lo va, Lalpan a sawi dan zawk che hi i nihna chu a ni a. Chu chu eng nge? Pathian laka hla tawh, Pathian laka independence lo sual a, Pathian laka kal bo tawh kha, Lalpa i a rin leh duh ve leh khan Lalpan ka fa lo haw rawh tiin hmangaihna in a lo kuang kuah ta a. Chutah chuan mihringin hlutna thar a lo nei leh ta a ni. Kan thalaite leh kan tleirawlte zingah hmai a rawn bawl ṭak ṭak a, heti hrim hrim chuan ka rilru hah lutuk tih te. Kan tleirawl zingah kei ngei pawhin a ka lo kawm ve tawh te zingah hian sleeping disorder, eating disorder nei te kan tam lutuk. Heng zawng zawng te hian kan nihna hi kan hmel lan danah te, kan pianphung awm danah te hian kan hlutna hi teh tur emaw kan tih vang a ni. I hlutna tak tak chu Lalpa ah a awm a, Pathian lo hnaih tawh ngai lo, Pathian laka lo hrang tawh kha lo haw la, lo chawl tawh rawh. He khawvelah hian i lo hah rei tawh em mai. Hlimna zawngin, hahchawlhna zawngin i lo peng bo thui tawh em mai. Lo haw la ka hnenah chawl tawh rawh, Pathianin min ti a. Chuta Pathian hnena lo kir leh a, amah a chawl a, amah a nihna thar a pek, Van Lal Fapa, Van Lal Fanu nihna chu Lalpan kan nihna tak taka a puan zawk a chu a ni. Mobile phone neih changkan leh changkan lovin chu chu a ti danglam ve tawh lo. Miten kan chanchin tha lo an sawi leh sawi lovin chu kan hlutna chu a ti danglam ve pha tawh lo va. Kan chhungkaw khawsak a harsat leh harsat loh hian Lalpa a kan hlutna tak tak hi a ti danglam ve pha tawh ngai lo. Chuta Pathian kan han hnaih leh chiah chuan mihringin hlutna thar a lo lei leh ta a ni. Pathian a hlat avanga hlimna hmu tawh lo, lawmna hmu tawh lo, khawvelah a zawn a zawn pawha a hmu tawh ngai reng reng lova khan Lalpa ah hlutna tar a lo nei ta. Pathian nen an lo inzawm leh ta a, chuta tang chuan nihna thar a lo awm ta a ni. Chumi nihna thar nei tawh Pathian hnaih tak tak tute nun hi a ropui asin. Helai biakin ka rawn luh dawn khan helaiah hian bathlar a hnuaiah khuan kan rawn kal a, ka tan Lalpa tha ni tia in lo sa hup hup mai khan ka thlarau nun hi a rawn chawi kang chho dawr dawr hian ka hria, a ropui ka ti lutuk a, ka rilruah tun hma pawh ka lo sawi ve fo keimah nun min khawih em em tu mi pakhat Allen Francis Gardiner min hriat chhuah tir a ni. Allen Francis Gardiner-a chu British Royal Navy officer a ni a. Chutiang chu ni mahse Lalpa chanchin tha hril turin a nun a hlan a, Picton Island thliarkar ril em em mai leh hla em em maiah chuan a thiante paruk nen lawngin an kal a, chanchin tha hril turin an feh chhuak a ni. Kum 1950 ah khan Picton Island an thleng a, chutah chuan eng emaw an han awm hnuah a ram mite an lo kawlh sen nasa mai bawk si a, an thil ken tawh sa te an ruk sak a, harsatna an tawk a, a tawpah phei chuan ei tur an tla cham ta a ni. An ei tur rawn phur leh tu tur lawng a rawn thleng thei tawh si lo. Chutah chuan chung thian zaho pasarih te chu rilṭamna, hrehawmna, Tin reng mai chuan a ti buai ta, tanpuitu reng reng an awm tawh lo. Tichuan chung thian zaho pasarih te chu zawi zawiin rilṭam lutuk leh chauh lutuk avangin an thi pheuh pheuh a, an thi zel a, an thi zel a, an zinga thi hnuhnung ber chu Allen Francis Gardiner chu a ni. Allen Francis Gardiner-a pawh reilote hnuah A thi ve leh ta a ni. Anmahni rawn zawng, anmahni rawn hmu chhuaktu ten an han en vel a. Francis Gardiner-a journal, chanchin a ziah luhna a note bu chu an han en a. A thu ziah hnuhnung berah chuan thi mai tawh tur rilṭam avanga kut pawh lek hlei thei tawh lo tih hriat em em hawrawp chhiar har taka ziah hram hram tih hriat em em mai hian chu a note bu ah chuan rilṭam a thih mai hma bak tawh chau em em tawh Francis Gardiner-a chuan Lalpa thatna hi Lalpa thatna hian min va han khuh hneh teh lul em tih hi la zu ziak a. Tramna leh saruakna in a chim buai tawh a thi tep tawh. Chu aia tuarna rapthlak zawk chu a awm thei pawhin kei chuan ka ring lo. Rilṭam a han thih tawp mai chu. Chutianga thih dawn ṭepah chuan vuina thu a la chhak chhuak lo. Ka tan Lalpa a va ṭha em! Lalpa ṭhatna hian min va han khuh zo em! I am overwhelmed by the goodness of God tih hi a ni a thuziah chu. Va ropui em ti rawh u. Unaute u, miin Pathian hi a hnaih a, Pathian nihna tak tak hi a pawh laklawh tawh a, Lalpa ang chhunga awm a ni tih a inhriat hi chuan thih hlauhawmah kan awm, mahse hlimin kan zai tih kha a lo ni tawh a. Tunlaiah hian mi tam takin phone in min be ve thin a, ka pu ka bei a dawng. Hmanah zawhna pakhat ka tawn chu. Chutiang khatiang chu ni a, chutiang khatiang chu ni a, Zainah hian enge ka intihhlum lohna chhan tur tih zawhna hi ni. I intihhlum lohna chhan tur chu he khawvelah hian i innghahna zawng zawng te, he khawvelah hian i tana thil hlu ber bera i ngaih te kha bo vekin chhe vek mah sela, Intihhlum lohna chhan tur pakhat i la nei a, chu chu khawvel hi i tan bo vek mahse Isua i la nei. Isua kan la nei. Chu Isua nen chuan in inpawm chilh a, Pathian hnaihtu i nih chuan tuarna hmunah, beidawnna hmunah Pathianin a chawi kang ngei ngei ang che. Hei ka sawi zauh zauh a, midangte hnenah ka share zeuh zeuh a. Mahni thu leh mahni duh dan a awm tur ni ila kum 26 kha ka thih hun tur a ni, ka thih kum tur a ni ka ti thin a. 26 kumah khan thih hi ka duh daih tawh. Khawvel thila kan innghahna zawng zawng a han tla a, kan tum loh lama kan duh loh em em thilin min han su chawrh mai chu kan nghing lawih mai a, khawvel hi kan en thlir a engkim hi a ho vek mai a ni, awmzia hi nei lo reng reng. Chutih lai chuan Khawvel hi a vir muai muai an ti a, khawvel hi vir an ti a, keimah chiah hi vir ve lo tlat te hian ka inhria. Mipui tam tak zingah hian keimah chauh te hian ka awm thin a ni. Chutih hun lai chuan Chennai-ah khuan ka awm lai a ni a, inchhawng sang chungah te kan thu vang vang a, Davidan Thihna nen kan inkar chu pen khat chauh a ni a tih te kha a lo dik mang e aw. Pen khat lek han pen ila thih mai theihna ah kan ding vang vang a, thutlukna ka siam lek lek thin. Chutih lai chu a har ngar ngar khawp mai a, chaw a ei thei bawk si lo va, mut theih tawh bawk si loh chuan Mihring nun hian awmzia nei lo reng reng. Mahse chutah tak mai chuan Pathian khawngaihna leh Thlarau Thianghlimna thawh avangin heti hian ka ngaihtuah ta tlat mai ni. Pathian hnenah ka tawngtai a, Pathian hnenah hian dil tur hi ka tih hun lai kha ka nei tawh lo reng reng. A chhan chu lo thleng se tia ka dilna zawng zawng hi a chhang lo reng reng, pakhat min pe lo reng reng. Min pe dawn lo tih pawh kha ka chiang em em tawh bawk a ni. Chuvangin ka tawngtai a, ka sawi thei awm chhun chu Lalpa, ka tawngtaina hi pakhat mah chhang lo mah la, ka dilna te hi rawn ti hlawhtling lo mah la, ka duhna te hi keimah hian rawn thlen tir lo mah la, ka ngaihtuah vang vang a, nang aia belh tur dang hi ka hre chuang lo a ni ka ti tawp mai a ni, ka hre lo tak tak a. Ka ngaihtuah vang vang a, ka chhiat ber, ka dinhmun hniam ber hunah hian tunge belh tur tha ber niang aw tih ka ngaihtuah hian Pathian aia tha hi ka ngaihtuah thei lo reng reng, an awm hi ka hre thei tlat lo. Ka ngaihtuah zel a, ka lo thi ta a nih chuan lo thi ta ni ila, Ka thih hnuah hian ka han ngaihtuah vang vang a, Lal Isua'n min hmangaih avanga min buatsaih sak vanram aia kalna tur tha zawk hi ka hre chuang lo reng reng tlat mai ni. Chuvang chuan ka dilna hi chhang lo mah la, ka tawngtaina ang hian rawn thleng lo mah sela, i lakah hian ka hel dawn lo, i lam ka lo hawi e ka ti tawp mai ni tih ngaihna ka hre lo reng reng ka rawn tlu lut tawp mai ni tih bak hi sawi tur ka hre lo nimahsela zaina hian unaute u Lalpa kan hnaih ve ngar ngar a chak lo chung pawh ama lam kan hawi ve hram hram hian Lalpa hi a lo che nasa khawp Zainah hian kan mangan ber naah pawh Pathian nung hi a awm a ni tih sawi theiin inzingah ka lo la ding zel a ni hi kum sawm fe a nih tawh chu. Zainah hian Lalpa i hnaih ang u, kei atan zawng Lalpa hnaih hi a tha a ni tia Pathian hnaih rawh u anin a hnaih ang che u tih te hi Pathian han hnaih hran a ngai em mi anin min hnaih sa reng alawm tia Paula pawn a kan Bible ah te pawh kan hmu a Ani chuan min hlat lo theuh si a te pawh tia min hnaih sa reng alawm het eng emaw tia an hnaih hran pa ngai min ti mai thei a. Pathian hian min hnaih reng, kan hnena awm reng a duh. Amaherawh chu keimahni hian a hnaih theih hlek loh hian kan hlat tlat a. Keimahni leh Pathian inkarah hian Pathian kan pawh theih lohna tur thil kan zep nasa lutuk a. Chu chuan kan thlarau lam nun a vaw chau a, eng emaw hlek kan han tawk a, kan that lai leh kan nun a tluan pur pur laia Pathian tana thawh tum mang si lo, a lam hawi tum amah hnaih duh mang si lo hian harsatna kan tawh ve leh Lalpa pawhin min ngaihsak lo kan ti leh ringawt a. A dik lo a ni, Pathian lakah pawhin a fair bik lo a ni tiraw. Kan nun a tluan pur pur laia Pathian hnaih tha duh mang lo, a rawng pawh bawl tha duh mang lo te pawh hian harsatna deuh kan han tawh tak tak chuan Pathian hi awm tak tak lo niang, min hmangaih tak tak lo niang tih kha tih kan han vui nghal ringawt a. Vawiinah hian Pathian chuan min hlat lo theuh a, mahse amah hlat duh lo hian kan lo tla hrang thin a ni. Tum khat chu naupang pakhat hian a pa hnenah zawhna khirh deuh mai hi zawt a, Ka pa, Pathian hi eng tiat ta lian nge? Tia lo mawle. Pathian hi eng tiat ta lian nge? A pa chuan hrilhfiah dan tur enge nia ngaw ti a, chutih lai chuan vanah hian vansangah hian thlawhna, thlawh theihna a lo thlawk vang vang a. Sang taka thlawh theihna thlawk chu a pa chuan a han kawk a, Mama khi khi hmu thei em? a ti a, Aw hmu thei e. E ka pa, te reuh te thlawh theihna maw khi khi? a ti a, Aw. A van te ve tih vansang a thlawk kha a ni bawk a, a lang te tlat a ni. A pa chuan airport ah hruai leh ta a, airport a han hruai chuan airport ah hmun leh hmunah khan thlawhna lian pui pui mai kha An lo ding khup mai a, chu chu a han en pui leh ta a ni. Mama han en teh le, hei thlawhna ka pa a fa han lian em em ve a ti ve leh ta thung a ni. Chutah chuan a pa chuan ti hian a hrilhfiah ta a ni, Mama, Pathian pawh hi chutiang chiah chu a ni. Pathian hi i hnaih poh leh i tan a lian ang a, Pathian hi i hlat poh leh i tan a te ang, a ti a ni. Zainen thalaite ka zawt duh cheu ni, i Pathian a lian em? Eng Pathian nge nei? Zainah hian Pathian hi a len leh tet lampang a ni lo va, keimahnin kan hlat leh hlat lovah hian Pathian len zia leh a ropui zia leh a that zia hi kan hmu tam mai alawm. Zainen Lalpa hi hnaih ila, anin min hnaih ve anga, chutah chuan Pathian chak, Pathian ropui kan rinchhan hi a ni tih kan hmu anga, a van nuam dawn em tiraw kan nun hi. Chu chu Pathianin kan chhungkaw nunah pawhin min hmuh tir ve thin. Kan chhungkua hi chhungkaw ropui lo tak mai hi kan ni a, kan sawi thin chu mite tawngtaipui ngai reng, mite khawngaih ngai a awm reng mai hi a zahthlak chang chu awm ve tiraw kan ti fo thin. A chhan chu fa pahnih kan nei a, kan fate pahnih hi tawi zawin ka sawi mai ang a, phaiari far ngai, open heart surgery tih ngai te, Chutianga miten an buaipui luai luai, an tawngtaipui luai luai ngaiin kan fa pahnih chauh nei chu kan han buaipui chho va, kan han felfai chho tan ve dawn maw tihah nikum lawkah a zual zawpui vai hlen hlo tih ang maiin chhungkua kan nu ber cancer a nih thu min han hrilh leh nghal a. Aaa kan thenrual tha te ka farnu te ngei ngei pawhin phone ah hian min rawn bia an tawng hlei thei lo min khawngaih a niang Pathian hian a tawk a ti ve tawh em em lo mawni le an tia an rawn tap leh ringawt thin a nimahsela ka sawi duh chu kan tuarna chanchin a ni lova zainah hian tuarna thuk bera kan neih Cancer rapthlak, natna rapthlak tak tuman kan vei chu sawi loh, kan chhungkua a awm ve atan pawh kan duh lo hi. Hemi karah hian Lalpa hnaih thatna chu biopsy result te kan han nghak vang vang a, mahse Lalpa, Lal Isua Krista kan damna, Pathianin khawvel damna atana a pek hi kan chhungkaw tan pawh damna a lo ni ve tlat a, kan tan Pathianin a phal ve tlat a. Biopsy result kan nghah chhung te khan keimahnin kan nghak tlat lo, Lal Isua nen kan nghak a ni, kan buai tlat lo mai a ni. Cancer kan ni tih result a lo chhuak a, kan nun hi a khawih danglam chuang tlat lo. Kan nu chuan a sawi thiam dan ber chu, Pawnah hian han chhuak ila, lungah ka ke hi han chhuih palh ta ila, chu chu cancer i ni an tih ah hian a na ka ti zawk ang a ti. Engah mah kan ngai lo chu ni lo. Zanah naupang an han mu a, an han thaw sek sek a, ngaihtuah hi mihring lama ngaihtuah chuan a ngaihtuah hi a thui mai. Nimahsela Lalpan min awmpui a, Engtin nge a tih kha? Kan fakna hla kan sakah khan a tih kha. Zan lo thleng mah sela Isua ka nei, ka tan khua a var ang Isua engin, ka thlarau damna chu Isua hnenah awm. A va ropui em unaute u tiro. Chu Isua chu nangmah a awm a, nangmah nen i ani nen chuan in inpawm chilh a, chu Pathian chu i hnaih tlat chuan anin a hnaih ang che. Tunah hian harsatna tawk mekin awm mai thei. Tin, kan nunah chuanin kan prime vang lai tak hmang lai hlim em em hun lai hmang pawhin awm mai thei. Mahsela kan hriat tur chu he hring nun hi a ngai put putin a kal dawn lo. Harsat hun a lo la thleng a, beidawn ve hun te a lo la thleng vek dawn. Chutih hunah chuan Lalpa i hnaih poh leh i tan Lalpa that zia i hmu anga harsatna hmunah ka tan Lalpa tha ni i ti ang. Kan harsatna hmunah kan damlohna hmunah pawh Lalpa hi a tha tho a ni i la ti ang. Chutah chuan Pathian thatna tak tak hi lo lang dawn a ni. Chuvangin Diabola do dal ila Pathian i hnaih ang u tichuan anin min hnaih ve dawn a ni. He khawvelah hian Pathian hlat tura thlemna hi thalai ten nitin kan tawk a. Kan in atanga kan chhuak a, kan kawngka kan pelh chiah hian Pathian hlat tura thlemna hi a lo lang nghal tuam. Ṭum mai ni tawh ru. Awhna te, khawvel hipna thil chi hrang hrang te, khawi lova kan han kal a an ri luai luai a, changkang lo bik riau nih kan hreh avanga khawvel dan anga awm ve tak mai na tur te a va tam em. Nimahsela, nangmah hlata awm te chuan boral dawn a ti. A, a he thil pahnih contrast hi lo ngaihtuah teh u. Nangmah hlata awm te chu an boral dawn, lehlamah nge awm? Pathian hnaih ro a nin a hnaih ang che u. A va han in thlamuan thlak hleih, a va han in that hleih em ti ro. Pathian hnaih leh Pathian hnaih loh hi. Chuvangin eng thil pawh ti dawn ila, thalai kan nih nain eng dream pawh nei ila, eng pawh nih tum ula, Pathian hi bel ula, a kohhranah Lalpa rawng rinawm takin bawl ula, Lalpa hi ṭih rawh u. Pathianin a rul let ngei ngei ang che u. Thingtlang naupang ka nia, thingtlang chhuak dik tak ka nia, ka chanchin hi sawi tak tak dawn ula, tunlai thalai changkang tak tak te chuan min hmu si thial ang. Thingtlangah kan sei lian a, thingtlangah high school ka zir chhuak a, English medium school an tih hi nikhat pawh ka rap ngai lo. Chutiang chuan kan ti chho ve nawk nawk a, college kan kal a tia kan lum chho ve tawp kha a ni mai a. Nimahsela, kan han tleirawl chhoh nikhua kan han hriat chhoh ve deuhah hian thil tum lian deuh nghet deuh hi ka nei ve tlat mai ni. Ka nu leh pa te hian min hrilh fo thin chu, Lalpa rawngbâwl turin i pian tir atangin kan hlan che a, nang hi chuan khaw dang i hawi thei lo vang min ti thin a. Min tawngtai pui reng bawk a, chuvang te pawh chu a ni maithei a. Ka tleirawl chhuah tir atang hian tum lian deuh ka nei a, eng thil pawh tiin eng pawh lo ni dawn ila, ka phak tawkin Pathian rawng hi ka bawl ve ang tih hi ka tum ve tawp mai ni. Tichuan hun a lo kal a, chuti lam em em ka ngaihtuah loh lai te pawh a lo awm, mahse ka kal hlat lutuk loh nan hian Pathian Thlarau Thianghlim avangin eng emaw ti hmang hian koh kirin ka awm zel a, ka awm zel a. Chutiang chuan Lalpa rawngbâwl te kan han thlang ta a, Pathianin min lo pawm sak leh zel bawk a, Pastor te kan lo ni chho ta hial a. Kum a lo kal zel, lo kal zel a, eng emaw chen a lo kal hnuah chuan kum 18 a lo inher chhuak a, kum 18 kum laihawl chho velah chuan kha thingtlang naupang English medium an tih ah te pawh nikhat pawh rap ve ngai lo, chhungkaw ropuina leh hausakna chhuan tur pakhat mah nei lo a kha Kolkata atanga Khawvela thlawhna tum hmun buai ber an tih thin Heathrow Airport, London a thlawk tur British Airways ah hian chu thingtlang naupang chu a lo len hnuah chuan a chuang ve ta tlat mai nih chu. Vansangah darkar sawm chuang kan thlawk a, ka thu ve ran mai ni tah chuan tlat mai na. London ah kan tum a, chumi hmunah chuan hnathawh tur pawimawh tak nei a tirh ka ni a. Eng emaw chen chutah chuan ka awm nghe nghe a, kan mitthla ah leh kan duhthusam ah pawh kan sam phak loh tura kan ngaih English Premier League tih te chu a hmunah kan en a, kan au au pawr pawr ah te khan han chang ve a, kan sacrament buatsaih te sap patling nutling rualin an han chang ve ta mai te. Kan thusawi te miten an ngaithla ve thap mai te kha mak tak a nia, mak tak a ni ringawt mai a ni. Nimahsela chung zawng zawngah chuan ka han ngaihtuah a, Pathian thu hi a lo dik em Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni tih te hi Bible-ah hian a lo awm vek. Lalpa hi thalai teh u, Lalpa hi ṭih ila, eng thil pawh ti dawn ila, Lalpa hi ṭih ila, amah hi hnaih tlat ila, Lalpan i mamawh a pe ngei ngei ang che. Chumi anih vang chuan i kawng hi a tluang pur pur anga, harsatna reng reng i tawk dawn reng reng lo ka tihna a ni lo, ka chanchin ka sawi tawh a nih loh zia in hria ang. Nimahsela chung hunah chuan miten Pathian hi a awm tak tak lo a niang, Pathian hian min kalsan tawh aniang an tihna hmunah hian, Lalpa hnaih tak tak tute chuan Lalpa hi a lo nung ngei a nih hi tih hi an hmu chhuak tlat thin nia. A chhan chu engvang nge min zawt maw a tih khan Kristian hlabuah khan a nung ka thinlungah an lo inhnaih em alawm. Heta mi han be pawp kha ni ve tawh lo va, amah ah khan kha Pathian nunga kha a nung tlat alawm. Chutiang khawpa Pathian hnaih tur chuan Lalpa hi bel ila, a lam hawi ila, Pathian hnaih ro anin a hnaih ang che u tih hi kan nunah a takin a lo thleng ang a, chu chuan kan nun a chawi kang zel ang. He khawvel Pathian hlat tura mi tam tak an phut so sona kawngah hian Pathian hnaih ila, Kohhran hnaih ila, KTP hnaih ila, Lalpa leh a mite inpawl hona hnaih tlat ila, engtikah mah kan tal buai lo vang. Chutiang tur chuan Pathian hnaih rawh u, anin a hnaih ang che u, tiin Pathian thuin min sawm nawn leh a ni. Lalpan kan za tan man min sawmsak rawh se. Amen.